tuntuma chuan Jerusalem kul siam thatu zol nei Nehemia chanchin hi ngai thau ve thungila a tha ome man lai hian Persian hoten Jerusalem an rula an nea mitam taksalatan an mana then khachu man kher lovin Jerusalem an nutsia Nehemia po hi saltana wanga Persia rama umtani Nehemia hi mi fel takle pathian ti mi takania akming omzia chu pathian in athamuan tinani apa chu hakalia ania annal altazergia chuan Nehemia chu adu sakle maya arorelna po aron fo thinani mo phurna poimo tak lalno hlan tu anti lalina eitur le intur piang athiang lim le thiang lim lo en fialo echin masazel tu ta na ruat hiana until eitur chu athiang lim lo pal lawani chuan atuar masaber tu chu lalno hlan tu te anni chu wangin athiang lim nge ni ti riat chen nuwa chau lal chuan ei ve thinani ana wang hian Nehemia tan chuan lal berbula omreng chu atula chu wangin lal beranen po anin ngai na hle ani pathian thu oi tak le mani in ring tok tak mi ania aril ruwa du le tumber thin chu pathian du zonga omani thil chik taka ngai tu thiam mi ania mi hausa le ra theite po thataka haukhom thiam mi ani bokani Nehemia chuan lal berbula chanvo poimo tak chelin nuam takin om theima sela achipui te chanchin le an khopui Jerusalem chanchin chu angai ven ring thrina Jerusalem khopui chu ang takin nge oma ami cheng te chu engtin nge an khosak ti te chu fria da chak thei hle a hretura angai te chu a thei angina zo tram thinani nikhat chu Jerusalem lamatang local mi khual akmu hlau maya Jerusalem le temple chanchin te chu lo zota mi khual te chuan Jerusalem hungna kul te chu a chezo vek to a akong kharte po a chevek to khopui po ang to lo kan bul vela nam dang te na chuan min nui zat em mai le ngala antia chu thur hi chuan poeti em maya a thu chota ni tam tak chung chu chopo ei theilo ani pathian ne na atong traya engtin nge kan siam that le theyang o ti na ngai to na sa em mai ani zana po am hui la thei ngai lo ani chutia alungai em lai chuan lal ne na ei tur pe na vakal le a lalina lo mu ve le chuan akmel chu ni dang anglo takin angui na por ti alo hrethiama engti ziange idam lo emmi nge nia thil mi dil tu inei zok alo ti thuaya Nehemia chu aril ruin pathian ne na atong traya lalin athil dil chu arem ti lo hlau hle ni kapo Jerusalem kul a chena sa em maya remiti chuan han siam that ka duani atia lal chuan olsam takin kalta che ni angza chungin ngei siam that theyang engtia re ngei thangang le alo ti ngal maya chutia lalin alo chhana wang chuan alom hle maya pathian ne na lom thu soi ngala Nehemia chuan kapu remiti chuan ka kalna tu ram chunga thu nei tu te chu an thei anga milo tan pui ve turin le kha min zia sakta che atilia ti chuan chulai vela rorel tu te chu Nehemia a thei anga lo tan pui turin le kha thon boka ti chuan kul siam thatur chuan akal ta ni Nehemia chu Persia sarkar million lal tak mai ani wangin sipai ho tu le sipai tam tak hruain Jerusalem chu apanta Jerusalem a then chuan ni thum chung chu ngoi rengina omphoda tu ne na ma Jerusalem khopui kul siam chungchang chu asoi du ri lawa chu mi nuwa chuan mel ma te hriat lo turin zanla ya mitlem te hruain sabeng tung chuwa chuangin khopui chu afangkwal vela khwal zinten antril ai mana sa in kul chu alo chiani puithiam te rorel tu te le mi poimo dang te a ko khoma hei kan kul te hi a chevek mai sia mel ma ten min bayanga ol sam takin min ti hlum vek mayang ti hla om hle mai han in phen tu reng kan nei talo ho khamung taka kan om theinan isiam thar le ong yang ti na som ta anni po chuan an lo phur hle a ni e isiam thate o khai antia ti chuan khopui chunga mi zong chuan kul siam that na chuan thok tamup mup mai ani kulan siam thalai chu sanbalota te tobia te
zuda te mel ma then khatin an lo hmua ti buayan tuma ho han thong thutila an in rin lo hlanin kan that vekanga ti chuan an na chuan chhunzom theilo top maidon nia tin an rel khoma ma se an thil tum chu Israel mi then khat chuan an lo hreruwa Nehemia chuan thril thuaya ani chuan lau reng rek su lalpan min ompui ti hrerengang cheu atia mi puite chu Paul nia an in siama Paul khatin kulan siama Paul khatin feite thalte kengin na thok tu te chon lo venga na thok tu te point an mel ma te dan lo bei thut poa lo bei ve na tur siam thleite chon pai renga kan kul siam tur hi asei sia na thok tu te la kan in kar a hlalom le mai box sia chu wangin khoilai huna po to ro tarik chuan mi pui ngai an om ti hriain kan vat tur aniang tin an in thril hlom diama mel ma te chuan an in ral reng ti an hriat chuan an ron deile tari lawa zing takatanga tlai ko thim thlengin kul siam na chuan thoka in ring rengin an oma an in boldona chau lo chuan an thom nu hak po an hlip ngai lo ani chuti chung po chuan Sanballatale Tobia chuan ti boidan tu rang an ngai tu zela kul chuan hung chuak tep to tian thriat chuan Jerusalem kho chunga chuan an run lut ngam talawani Nehemia hneina chuan kan pia phaizola son run kol ve te khai thil engemaw isoi hote ang tin le khan thona Nehemia chuan engtine mo a lo ti an tum ti hrengal maya kan na tho hi aro pui ema ti ti kho chang mai soya han chol san chi ruan kan ni lo ve ti na lo changa chu mi nuwa po chuan kong rang shagin ti boidan turan tapa Nehemia chuan pathian hneina lalpa Sanballatale Tobia hian kan na tho lai min chol tir phe tan tuma an du ang chu puitlin tirlun su ang che ti na tong traya an na tho chuan beingor em awangin ni som nga le pani chungin kul chu an siam zo ta der maya an vai chuan pathian tan puina wanga siam zo an ni ti an hria pathian hena lom thu soin an kul thar chu pathian hena an hlana puithiam Ezra chu mi pui zong zong mu thei turin adinga pathian thu pek te chu achiar chuka mi pui te chu pathian thu anga nung turin a fui boka pathian du zonga an nun lo thina wanga pathian hremna an to tak te le pathian in a khongai zia te chu an ri chuak thar le a mi pui te chuan pathian thu an oi lo thina wangin poyan tia an in chira an tap zoi hloma Ezra chuan voina hian tap du su pathian nen alom thu sei zo ro tin mi pui lung chia te chu ne mani Jerusalem chevek to chu kho pui thar alo ni le ta a mi pui te po hlim tak le thamwong takin an om le thei ta ni Nehemia chuan mi pui te hneina chuan pathian chuan lalpa nia na tho te thil leile khal te reng remati lawa mi tu po nam tang nu pui nei po phal lawani ti in hril hloma pathian thu oi turin ngun takina cha pathian du zonga om chu mal somna ania athu zom lowe ro chu fremna ni athu oya ama kan dia na ni tu ro kan ruat pathian ni po ser thiang lima tur zia thu ngun takina soi bokani